meganite chungah chuan in tharlua in an chungah an house lutuk big lova anu le anaw lili tenen khosa in pa ber chuan anu pui fanaute asa zumeido sana megani chuan apa chu hothin hle in ril rulama harsat na anei pa a nui na tur thil a mu te hian nui chu chak ve thinin anui ma in an re thei zia chu angai tu chuaka nui ve thei lovin anaw lili la chu a hrisel lo sia an chungah an re thei ema wang chuan tleirol megani chu a hlim thei lo ani bermai ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong in lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram ang u megani hi high school zirlai ni in aril ru a ha thei viau maya an sar chuan du sak viau ma se apa kalbona awang chuan ril lama harsana tokin a chung ril nat na le boina chu tuma in an hriat pui lova megani hi en mai chuan a mel thra in avun anung sia mi house tak chungah a an fanu duat ron ang ve hle in ani na ero mi re thei daikil kara eitur mutrok ang kha ania harsat na le mang an na ato na sat ema wang chuan apa chu dem ve thinin thu le hla a chil pha a apa kalbona awang chuan poim ziak thinin thiampo akom tam lova school lama chuan an sar ostara chuan a poim zia blue card ti chu chair turin an hrila megani chuan apa kalbota awanga azia poim chu chairin an sar chuan ril ati viau maya megani tleirol mel thatak chu ami zia tur anglo suang tu athiamin an sar ostara chuan kan skula hian poim zia ka inti siak na kan buat saidona pakhat na chuan dollar sang thum a hlo dona wangin tel theu in tum donia ti in a student ho chu an hrila an sar chuan in ming the lut ula rawn oma in inel dona wangin final lut te chu Florida lama in zin thei dona chu wang chuan lo in buat sai na saru ti in an zirlai te chu an cha a megani po chuan telve tumin ami zia hretak an sar thil tum le ni na engma a hrelo ani megani le anaw lili chuan lekha zirin an leng chuak ngai lova an re thei ema wang chuan thian kompo nuam ti lovin anaw hi a hrisel lo sia megani pon aphak ang to ka duat ve thinin an pa kalbowa wang chuan ril rulama harsat na nein nun an thalel lo u naw ema an nu na bang chu ran ho in daina I chuan a fa te chu aphak ang tokin a duat ve a duat viau ma se an fa te hian pa bera wangin depression an neya wang chuan engemaw hleka ngai tuana thalo an punghal zela nu ber hian a fa te din hun hrelovin fa fel tak ni turin a bei sei bok megani chuan school kal le in an sar ostara chuan an test na paper chu an sema megani chuan mark mutha hle in an sar chuan poim in zia siak na tel na tur form chu a petela megani chuan form chu fill up ve in poisa don nge atuma school an ban nu chuan an sar chuan ka thla ho ang cheti in megani po chuan alo dua an sar chuan felmel takin megani chu zona chi hrang an zota megani chuan an chungah chanchin te hril vekin apa kalbodan le an re theina awanga amang an thu te chu an hrila an sar chuan tleirol ti toinal megani chu hrechiang to hle in megani chuan an sar chu ngai fel hle in ama ngai saktu anga angaya an sar hi chingne beram vun sinang chi kha ani kan thlir ho zel don ani atu kania megani le athianu chuan an school panin athianu chuan an sar ostara chanchin chu an thrila an sar chuan le khabu angai na thu hrilin poim zia inti siak na lawm pakhat na adon to thu chu an hrila an sar chuan engtik lai po a le khabu chiar tur a ken thin thu hrilin an sar a hriat chian na chan chu apa nen anin kom thin thu an hrila megani po chuan an sar alaka fel tak chu ngai sang tharin
poem competition a tel tur chuan a hming a the luta an sar chuan thataka lo komin tleirol a mai megani ril ru chu ne atuma a ril rulama a harsatna le an re theina chu man tangkai tumin a zirlai no pang megani hi lot sa in ave ani ber mai megani chuan poem chu zia tran tumin anaw lili hna chuan ansar ostar chanchin chu an hrila anaw hi a hrisel lo ema wangin megani pon aduat ve thei viau maya megani chuan ansar ril ru hne ngei tumin poem chu an ziaka ansar hi mi fel tak anga angaya wang chuan megani hian alangai sang hri khop mai school lama chuan megani le ansar chu in komfal tam tol tolin tleirol bum thiam ostar chuan megani chu a chhai buai hne viau maya angai nat zonga tanga bultranin a innel tira anel nuwa chuan in ngai san tir le in ansar chuan meiche cheng aman to viau maya meiche cheng adu to ka akaw to chuan akap le nge thin ani inti siak na chu tran ani trep to a megani chuan anu hne na poem competition a atel ve tur thu hrilin an inti siak na chima an school lamakal ve tur chuan an soma nu ber chuan na zong lai ka ni ya ka man lo mai thei ni ma sela hun ka nei chuan ka lo kalang tia changin megani hian eng chi ange achunga thleng don ala hrelo bok inti siak na chu tran ni in megani chuan na poem zia chu an chiar chuaka atuina ani baka aton hriata wang chuan poem thatak ziakin final a chuan a in hlangkaya megani po lawm ve hle in ansar ostar chuan Florida lama kalna tur sum inei lo chuan ka pe thei che ani otia hrilin megani chuan ka nei thei mayang ka chunga I thatna ka lawm oti in a changa ansar poisa chu ladu lovin anu hne na chuan adin mun hrilin Florida lama kalna tur poisa chu andila nu ber chuan na ka dil kha ka hmu lo wangin tuna hian tho tur mu mal ka nei lova poisa chu ka ngai tu sak thei hri lawang che tia changin megani chu alungai viau maya zinna tur poisa chu ka thiam danin ka ngai tu ve ang tia in ngai to in poisa nei dan tur chu adap tran ta ani megani naw lili chu dam theilovin cho po a e theilova apa angai ema wang chuan no pangte ni chungin ril rulama harsat na atoka nu ber chuan damdo in lama hruain lili chu anlo admita megani chuan anaw chu khongai ve hle in poisa an chungkua chuan an nei lo ti a hrethiam to a ril ruha li tuk chuan an sar chu kholin anin buwa megani chuan anaw dam lo thu chu hrilin poisa an nei lo thu ero aza awangin a hril du lova an sar bula chuan trap hrepin an sar po chuan thiam takin a om board dai zongin megani trap chu an thlema megani chuan poisa an mamoti chu in hrethiamin part time ma tho tur na chu azonga reilova na chu mungalin dor pakhata chuan a in hloa poisa amamo nga lawang chuan ruk thei ang chu dapin an re thei ema wang chuan thil ruk po a poisa to lova dor nei tu pa chuan thatakin thokla ka chhor zelang che tia hrilin megani ero chuan ador roka tuma wangin na adila an pu chu bumin re theina awangin poisak anei to lo ani megani chu mu in anu chuan khola donga damdo ina ommek a fanuli li chu a inti hlum thu an ron hrila wang chuan nu ber chu trap na sa hle in megani a hril ngal vata a fanu no pangzok li chuan ril rulama harsat na nein dam a thalhel to lova anun na chu la in anu le a u chuan an tur viau maya lili chu William ni in megani chuan anaw an re theya wanga nun na lata chu a khongai rualin anaw thina awang chuan poisak anei lo tol tola re thei chuan ruk ka rumayang ti ngai tu na thinlung chu pu in a na tho na dor chu rok atum le ta ani megani chu dora kal le in aruk thei ang chu ruk antuma
dor nei tu pa chuan a thil ruk lo hre chuakin megani chu an dor atangin anor chuaka na atang chuan ban ngalin ruk ruten om tak ani thu chu an hril zuia megani ril ru chu na hle in Florida kal adu sia kalna tur poisa anei lawa wang chuan anu chu rok mai tumin an ina chuan a ho a nu ber chuan i hna atangin an ban che ani mo tia lo kam khatin a fanu chu a hau shapa anu chuan thlok boro tia hnot chuakin megani chu a chuak nga la kalna tur dang a hriat lawa wang chuan an sar chu va mu in an sar ostara chuan thatakin alo koma megani chuan kanu i min hnot chuaka sinti in ril runada chuan an sar chu ati ti puya an sar chuan a ril runat na chu lo hnemin inaw thina awangin inu hian hun har sa tak a hmang meka chu wang chuan do thei hri ro inu thinrim chung chu i thian te ina omla a thinrim re huna i hole mai dona lom tia hnemin a hnuta dai zong bok chuan megani ril runa chu alo hnema an sar hian mei cheril runat na alo hmang tangkai thiam khop mai megani chuan a thian nu chu vafinin poisa amamo thu chu an thrilla Florida lama chuan inti siak tura kalangaya wangin poisa nei dan tur chu angai tu a thona dor chu varokin ruk arua an ina chuan lutin anu tlera chu aru chuak trova a thil ruk khom chu hralim poisa anei theia Florida lam chu panin inti siak na chuan pakhat na ni nge atuma poisa anei lawa wang chuan tuipui kama riakin megani hi tleirol tumru le asum din hmuna zira khosa thiam ani bok atuk jingma taka megani chu harin tuipui kama chuan atei hoya ansar oster te chungah chu mu in apo ngal vata ansar chuan fapa le nupui tar lampang to hi alo neya megani chu anbula omin ansar nen chuan anin komol mola ansar chuan khonge I thlentia zotin megani chuan thlenna anei lo thua changin ansar nen chuan anin komfala megani chuan poisa anei lowa wangin tuipui kam aria thu chu hrilin ansar chuan hotel ka book sakang che tia hrilin an fopa megani chu hotel changkang taka hruain ansar chuan tum nei ranin an mizo kisa megani po chuan thataka lo chang le tin ansar chuan nuam ati puya ansar chu bathroom a lutin megani chuan a bag chu an cheka ansar oster chuan eng le khabu ma lo kol lovin le khabu angai na lo ti chu megani chuan a hre chuaka ansar chuan stratut adu wang mai in poimin zia se ka hoi khot ti chu hre thiamin alung oi lo viau maya ansar fel tak amanga isaktu anga alo ngai chuan a thiang hlimna lapar man lo chu aku mum lain a thlia sakti chu in hre thiamin megani rilru anat bel ani ber mai inti siang na chu a mor an bok dona megani chu an blue car poem chu soidu lovin ansar ostara na bum thluk dan chu ril takin a cham chuaka ansar te nu pa chu an lo hre thiam vekin megani chu an bum tu ti in ansar chu a hming a phua saka inti siang na chu zovin megani chu an lawman ala lova pakhat na ni lawma se nun azir chu awang chuan lawm ve thovin tuipui kama chuan a in ngai tu a thil tam tak thlengin harsana eng po tok se a eng zonga thlir chu thaber hian a hria a re theina awanga sual kong zo chu tha ti to lovin sum it na suala tluk le chu a hlawa anu bulakir le chu thaber a hria ta wang chuan ho in anu chu alo om lova megani chuan lo ngakin a pa chu an khola abula dilin a pa po chuan alo rem tia anu chu lo ho in thatakin anin bia a anu pon ngai dam dilin megani chu apa in car pol chuan aron hruaya nun thar ne hmalam panin re theina awanga sual kong zo chu atum to lo ani